Tun hnai deuh khan he thlalak hi an lo hmu zeuh zeuh mai thei a, Pu Ke Lalngawngdinga nuai sawmli pali man chuang contract hna a hmuhna a hnuaia an rawn tar lan a khi maw? Khi khi thenkhat chuan hei pawh contract tawng a inlet leh tawh a ni maw? Nuai sawmli pali chuang man a thawk nghal a an rawn ti a, thenkhat chuan hetiang post hi kan hmu zeuh zeuh mai thei a mahse dem lo mai ta ila a chhan chu AMC in thlan a sian so kha phuhru ve deuh tur chuan tun mai lo pawh hi dan ang chiah loh a induhsak hi a ngai thin a tih lampang zawng khan an rawn sawi a ni. Tichuan hei hi kan han ngai chang deuh a, amah ke Lalhmuhdinga Khiangte hianin ama wall ah te hian a rawn sawi fiah ta a, Facebook lamah Cooperate tur ka tlin hnua contract hmu nghal angin min bei nghal ngawt mai a, a zia lo tak zet a ni. AMC candidate ka ni ve ang tih ngaihtuahna hma nikum October thla tender kan chhan ve a ni a, a hna pawh kan zo tawh a ni. RTI an zawhna pawh an ti lang kim ngam bawk si lo va, mi rilru kuai her tawk lekin thu an ziak bawk si, thu dik ka rawn sawi ve ni a rawn ti a. Chuvang chuan hei hi in lo hmuh thin chuan amah hi engati nge MC in thlan zawh tawh hnuah pawh an la chhui deuh kan tih chuan Sura zaw siamtu pa a mimal tak pua mipui hriat ve deuh kha a ni a. Tin chu mai bakah kha MC in thlanah khanin a hnehna kha a sang viau mai a, sang pawl sang ber a ni hian em le tih ka hre lo le. A future a bright riau ang a lal avang khan an bei te pawh ni tur ang ai tan a tha awm e. Chutih lai chuanin hei Put Zawna hi kan a chanchin kan hre tawh a, Tourism Minister hlui John Rotluang leh anticipatory bail dilna phalsak a niin rawn ti a, a tih tur leh tih loh tur tarlan ni a, bail bond pawh a tlem lo khawp mai a, hriselna dinhmun pawh tarlan a ni rawn ti a, tunah hianin kan han chhiar dawn a ni, chipchiar zawkin lo ngaithla ta ila a tha awm e. Special Judge Prevention of Corruption Act chuan Tourism Minister hlui John Rotluanga anticipatory bail dilna phalsak a. Pu John Rotluanga anticipatory bail dilna hi ni 11 thlanga 2025 khan ngaihtuah a ni a. Pu John Rotluanga anticipatory bail phalsak a nih hian bail bond chu cheng nuai hnih a nih bakah eu a tih tur leh tih loh tur hrang hrang an tarlang nghal a ni. Court sawi dah court a sawi a nih danin Pu John Rotluang hi cancer patient a ni a eu. Inzaite radiation therapy leh hyperbaric therapy vawi eng emaw zat hmachhawn tawh natna avanga hun bituk a medical examination leh treatment lak ngai a ni. Tin, mla vawi tam tak lo ni tawh zah khai senior citizen a ni a, man a nih chuan vantlangah hming a hliau phah dawn a ni aw. A hming te pawh hliau nia a ni ve tho mai. Tichuan Rotluanga tih tur leh tih loh tur te chu thubuai ngaihtuahna ah tha taka thawhpuiin a tul hun apiangah court a inlan thin ang a, direct emaw midang kal tlang emaw pawhin he case nena inzawm te lakah inrawlh vo leh thil a tiam tur a ni lova, finfiahna awm te chu eng kawng mahin a khawih danglam tur a ni lova, court phalna la hmasa lovin state a chhuahsan tur a ni lo tih vel a ni. Aaa khai. He lamah chuan an khawngaihthlak ka tia upat tawh lamah hetiang an han tawk a hi. Thalai tan pawh hetiang tawh hi a chak awm ze zuk lem lo nia. Chuvang chuanin khawngaihthlak viau mai leh lamah chuan maw tih zawng khan kan ngaihtuah a ni chu kan chunga thleng te ni tak se kei a huphurhawm dawn lutuk a chuvang chuanin a tih kha ka sawi chhunzawm vak lo mai ang. Vawiin ni 14 thlanga 2026 tlai dar khat leh chanve vel khan Lalbiakthanga kum 15 son of Lalbiakmawia Biate khua class seven zirlai chu tuipuiah che sualin a thi. Midang nunna chhan a tumna lamah a thi a ni. Lenkawl tak lan danin vawiin hian Government Middle School Biate chu Biate leh Khawbung inkar tuipui luiah an kal a, chawhnu dar khat leh chanve velah khan Chhun chaw fak turin ruahmanna an siam a, tiffin a chaw ei aiin hnah pha ei tha zawk an hriat avangin Lalbiakthaka chuan hnah chu kan la ange tiin chem nen a kal a ni. Lui kama hnah la tura a kal chu an tui chenna lui bul lui dunga kal mek laiin hmeichhe mang ang au thawm a hria a, an en chuanin hmeichhe naupang pakhat hi a lo tai buai mek chu a hmu a, rang takin tuipuiah chuan a tlan lut ta nghal a. Hmeichhe naupang tui tla tur chu a chhan chhuahna lamah Lalbiakthaka hian nunna a chan ta a ni. Lalbiakthaka hi dar khat leh chanve velah a che sual. Chu dai tlai dar thum leh chanve velah ruang hi lak chhuah a ni ta chauh a ni rawn ti a ni. A chhan chhuah hmeichhe naupang hi chu a him dam ni turah a ngai ta ila. He hmeichhe naupang tui tla tur chu a chhan chhuahna lamah ti ni ta a. A zia lo hle mai a chhungte tan chuanin a khawih hlei thlak dawn khawpin ka hria. Tin, hmun dangah chuan chipchiak deuh hlekin ti hian a inziak a, a khatia lui kama hnah la tura kal lai khanin hmeichhe mang ang au thawm a hria a, an zirlai pui sanga Lalbiakzuali chu tui chhungah a lo tal buai mek tih a hmuh vangin chhanhim tumin rang takin tuiah chuan a zuang lut nghal a. Sarah-i chu dam takin chhan chhuak mah se amah chu tuiah hian a tla zui ta a ni tih a ni. A hmunah hian tui thiam an awm mai lo vangin zirtirtuten a bul vela lei let nei te punin ṭampuina awm thei ang ang an dap nghal a. A hria piang an tlan khawm hnuah Lalbiakthanga kuang chu chawhnu dar thum leh chanve vel khan sawi tuangin an la chhuak thei ta chauh a ni. Sawhthing sawngbawlna dinna tur cheng Vaibel chhe 30.13 donor in sawngsawn nghal tih a ni a. Chief Minister Lalduhawm leh Donor Minister Jyotiraditya Scindia te chuan nimin tlai khan online in Mizoram Ginger Unique Selling Position Project Vaibel chhe 189.78 sehna tur Sustainable Ginger Cultivation and Value Chain Development Project an hawng a, Post Harvest Management and Processing a hman tur chu sanction nghal a ni rawn ti a ni. He project-a Sustainable Cultivation, Farm Mechanization leh a dangte hi Ministry dangte nena thawk ho va kalpui tur a ni a, Post Harvest Management and Processing erawh hi chu NEC fund atanga thawh tur a ni tih thawh tur a tih a ni a, a thawh nan hian cheng vaibel chhe 30.13 chheh hran a ni. Tichuanin project hawnna inkhawm neih zawh veleh hian Minister of Donor chuan he sum vaibel chhe 30.13 hi NEC ah hian a sawngsawn fel nghal a ni. Tichuan ruahman darah chuan a process na hmunpui ber hi Mualkawi Champhai District ah din a ni ang a, a chawmtu turin a chhehvel khaw pathum tual cheng Vaphai leh Zotlang Unit ten ah tenau zawk ah unit tenau zawk din a ni ang Zotlang ah te Vaphai ah te tual cheng ah te kumin ah hnathawh tur tul thawh zawh a nakum sawh thing thawk chhuah sawng bawl hman tum a ni a rang taka pawisa an rawn sangsawn avang hian Chief Minister Lalduhawma chuan Minister of Donor chungah lawmthu sawi a rawn ti a ni. Ah hei tianga project han siam hi tun hma pawh an awm thin a pawisa te pawh an rawn sawngsawn nghal deuh tih a sawi te hi a awm fo thin a amaherawh chu a taka thawh hian a lo harsa deuh thin a mahse hei hi chu a lan danah chuan nakum sawhthing thar chhuah chu sawngbawl hman tum a ni a rawn tia hei hi nakum sawhthing thar chhuah hian sawngbawl hman a nih chuanin hemi hmanga an ti hman a nih chuan vote zawn nan te pawh tha viau awm a amaherawh chuan sawngbawl hman si lo nih chuan hei news a rawn chhuak tawh si a nakum a rawn thleng ang a. He chanchin thar hian rawn phawrh chhuak leng a, beih nan pawh tha viau dawn a, eng pawh nei se hmasawnna tha tak a la ni hrih e, a tak ram na kum a rawn thlen phawt loh chuanin hmasawnna nge nia hmasawn lohna tih kha chu kan la sawi thei lo a ni.